Jana thenom nu chuan chiat kan la avok kan pe hei an roi lu tuka jing chu an lo let phung maya pahnih phei chu khu aladin ngil lei thei lo khu atlu top maya jinga tui ten kan buala aron har ve ta dewa khu chu chuan hei hi alo chat thana dewa hei a in atangin kan zon chhuaka pawna kan awm tir to patian kan muta chet pawla che peilo a rui lu tuka koi angin ala awma ek te an che a zum te an che a khu pawh an che dawn thin ala ti lei thei meu lo chu ni hei pawh ala lana dewa khu thu sop nuai a ek nen zum nen a rui lu tuk khu awm ngai na la hrelawa chuanin he tami pawh hi hei hi a thanga mi te kha tui pol lo in an nia hei hi tui pol in an nia tle hei chu zia khopa amu tui satia hei hi zan lama alo in vak lawa a morninga hei amut kom reng hi hei pawh ruya khap peya ram peya ni hei hi chu a in tam lo tui pola in ani bawk ani kan rui khop mai tu in chu